Awle tun tum chu chhangban sum leh suk hmanga Mizo paina chhangban kan siam dan kan den dan te kan han thlir ho nga hei nu tam tak hi tunlai mi ah chuan buh thap thiam ringawt thlei thiam lo hi kan tam tawh a hei kan hmuh ang hian an thlei hlah hlah mai a. A hum leh fai hi a awm khawm hrang tat thei mai a thlei thiam ina an han thlei chuan a hum awm hauh lovin buhban fai hi a fawvai te thap thlang a chutiang chuan chhang kan deng dawn a ni a tawp thlengin dawh thei takin lo thlir ula. Chhang tur kan han chiang a, hemi a thap fai hi uluk taka thap fai loh chuan fawvai te lo tel palang te a hlauhawm a, chuvang chuan a uluk hle a ni. Hei hi i do i do buh ban fai chiah puam a ni a, hei khawah tukin zing karah hian Christmas tukah hian. Mizo pa sum leh sukin khan deng dawn ni helai hian sum a awm a hmanlai chuan sum hi sum hmun kan tih te hi tunlai chuan hmuh tur a awm tak a avangin varanda kan ti ta daih a hetiang tuna sum kan hmuh ang hi hmanlai chuan. A ke a zumin an suih a chu chu sum hmunah len kher tah chuan an phun thin a sum awmna hmun bik a hi tunlai varanda kan tih angah hian a awm a ni tihian suk nen pahnihin han inruan a pathum thum rawn te pawh an tia pathum te pawna an inruan thiam chuan a sawt em em mai a tha neih that a ngai a. Tlangval te hianin nula chhang te hi zingkarah hian an den kual pui thin a, Christmas dawnah phei chuan chutiang chuanin an ti thin a ni. Buhban fai thap fai an chiah puam a kha ti te hian denga chhang hrikna a inchhawp bawk a, hmanlai chuan an ti leh zel ila kho kan hmang thin a, a hruh chhuah vel nan te thlang ra nen hei tunlai chuanin chawhtawlh kan tih ang chi plastic te steel a siam te tunah hian a tam tawh avangin chutiang chu kan han hmang a chik zawk zawk thei a, a dip that phei chuan khu khu tihian an hah deuh. Aw vawiin a hmasa mi te kha ti hian mi hranin an inthlak leh ti hian a inruan a, chhang den hi sum sum a den phei chu suk lek thiam loh hi chuanin an deng vaw chuai chuai zel mai a ni. Tin a dip tawh chuan a chik chhuak nasa chuvang chuan ih an rut chhuak mai thin a hrik dawn ah. Tikhan hei buhban fai kha kan sumah ti hian denga chhang a lo ni ta a hei hi a hrikna tah hian suak chhuak ang a hei hi chhang hrikna a ni a chhang hrikna a ni a khu khuan an hru fai dawn a ni aw an hri dip dawn tihian an chhuak chhuak a. Ka kut hi lo ngo ve deuh se la aw chhang a var thin sia a mawng khak te khu nakinah kan ei dawn a chhang mawng khak te an siam dawn a tihian. Buhban dang kha an dah leh ta a, Papui leh Puizian an deng leh dawn ni hei hi. Thingtlang lamah hi chuan nuam ve mai mai tak chu tihian Christmas hmani ah hianin Chhang kan han deng sup sup mai a, Christmas nia biakina han zai a kurtai nena han ei tur kha tuk zingah Christmas tuk zing a rawn thawn a, tichuanin biakinah a pui nawiin inkhawm banah tualah han ei luih luih zel mai a, a nuam em em a ni. Tun thleng hianin chutiang chuan kan la ti a, khawpui lam hmun thenkhatah te chuan bakery chhang lam te pawh hi an sem thin a. Thingtlang hmun tam zawkah dil a kan sawi sual awm lo ve. Chutiangah chuan hetianga zo chhang ngei mai chhang ban hi Lalpiang lawm nan kan la hmang a ni. Hei chhang hrikna pawh a inchhawp a, a dip tawh kha han suah chhuah khawl tam deuh a ngai a. A vawi hnihna a chip leh ta a, hei hi an thal chhuak leng a. Hemi hi a vawi thumna an chhung hman leh a ti hian kho khat kha vawi thum denah kan hmang dawn ta a ni. A vawi thumna zawh hi chuanin a hram kha kan lo deng chip zo tawh tihna a nia. Tichuan. Kan hrik dipna hrawl a awm zawng kha kan han deng nawn leh dawn a ni a, tihian an hri ta a, tihian a dip apiang kha a rawn tla thla a. Hei paper chungah kan hri a. A chhang var hi a hriat hran thei a ni khu. Tukun khin an hmet leng a, changel hnaihin an fun ang a, hei he lam hi a chung lam. Hmanlai leh zual deuhah chuan hetia si lo hian thlangra an hmang tangkai em em a, thlangra ah hetia sum an den dip a kha an han dah chhuak a, chu chu an han sawi an han sawi a, a dip leh dip lo a kha lo awm hrang ta thin a ni. Chutianga dip phei chu dip tha dep dawp tak mai hi nia tunlaia chhang hringna kan hrik a vum thar tawh mai pawng thar tawh mai tihian hei dip tla vang kha a saw hi a la tang a chu chu helai chawhtawlh ah hian plastic chawhtawlh ah hian an dah khawl zel tihian a vawi khat a hram kha an han chih a tunah hian. A nawn leh nan heng hi deng chip leh dawn a ni. Heng hi chhangah tak chuan a la siam tlak loh ta a, a dip zawng kha chhang hrikna hmangin an han hri chhuak a ti hian sumah hian an deng leng a, hmalai chawlhna an han nei lawk a hei thingkhawn chungah ti hian suk kha an han dah a, helaiah hian hei. Pardi te an lo pho a nih hi pardi te pawh an lo pho ro a lunglen thlak hle mai Christmas tuk a ni a Christmas chhang Christmas chhang tui tak turin an deng chhuak dawn a ni. A hram kha a dip hrikna a a hraw lawm a khati hian an deng nawn leh ta a chip that tawh phei chuanin a chik zawk zawk thei kan tih kha chutiang chuan hetah hian hmanlai chuan ke zungpui te pawn an lo pir lut zauh zauh a a dip leh ta a suak chhuak leh a. A suak chhuak tu hi hei sam phiar nalh deuh a kha nia tunlai tunlai sam phiar a ni a. Tikhan chhang den a den dip ringawt a chu kan han zo ta a chhang mawng khak te a lo chhuak ve leh. Hei naupangin chhang mawng khak bar ro le. Chhang mawng Michael an aw bar ve chhang mawng khak hi naupang hian ti hian an lo chang taih zel a tikhan chhang den chu kan han zo ta a chhang funna tur changel hnah kan la leh dawn ni ramhnuaiah puizia hovin kawnte liamah. Changel hnah a hnah chang tha tha lawr turin kan han kal leh ta naupang kan hruai a ka inzui thla thlawk thlawk mai kalkawngah hian naupang ho pi pu suihna te a awm a haw lamah kan uai haw turah pawh ngai ila hetah hian kan kal thla zel a hmuang tangin kan kal zel a helaiah hian changel. Lo awm ta dul mai a hung. Helai mi hi kan la mai dawn ni. Puizi a sawn a va lang a. Chulai sawn changel hnah kan han lang a. Changel hung a that hi chuan hmun dang kal ngai lo hian changel hung awmna kan han luh fuh tawh hi chuan hmun khatah hian a kih zawh nghal vek thei a. Tisawn a hnah tha sawn thla lang a. A kih tluk a mi sawn rawn la phei ang a. Sawng ni saw a hnah kan hik dawn a ni. Kung thum a kit a, kung thum ami saw a hnah tha tha sawk ti sawn a rawn hlawi anga a rawn pawm phei anga puizia hi mahni tawka inti ram va chal em em mai a ni a, a hrapna kawngah hi chuan hrap ve tak a ni. Changel hnah lak pawh hi ka hnehsawh kei aia hnehsawh hi an awm lovang inti ve a ni a tisawn an lang a. Helai hian naupang huai te kan nei a hei vawinia hian tisawn changel hnah pawh a hnah sei tha a lak tlak lai piang kha an tam rual a helai hian zawngta lo rah thuah thuah mai a kan ti lang. Khawlanga kha aw. Ṭah lim ania kawm hi ngil sang mai a. A neitu ten an duh hun hun an lo thei ang. A mu hi la pum vak lo a. Hei eng emaw zat mam chu ni dawn ni. Ṭah lim a ni a. Tui khawp ang le. Christmas ruai thena han keng tel nak mai la chawi hi ti tui em em mai ni. Puizian umm a hnah hih tur a rawn kuah phei ta a lai hi kan hik anga. A hmun hi rem vak lo a kan chet tlatna hi a hih dan zawng deuh te kha a awm em kha. A ler lam atanga hih thlak zel. He lam hi hnah ler lam kha ania chuan a khuar kha. Nangmah lamah awm dawn tihna a ni maw? Changel hnah hi dan. Hetah hian a zung lam hi tunah hian thlang lam a ni ta a, a hnah hnuai zawk khu hei chhak lam a nia tiang hian a inhawi tawn a dah zel tur a lo ni ta a nih chu. Tichuan kan han zial anga mawi lutukin iptepuiah an ak lut that tawh mai dawn a ni. Umm sawmsanga hi ve ta lehlam kha ti leh rawh le. Aw. Khani kut zungpui khan zu thla zel rawh le kut zungpui kha sawm thla zel rawh aw tikhan ti thla zel a aw ti zel rawh aw tikhan changel hnah hei dan a ni tikhan kan hik zo ta a mawi hnai deuh in ti hian tel tlang a ipte pui a ah thawt a ni tawh mai khami kha tawnna tur kha ama tlang tho khami kan pawh chhuah leh dawn. Chhuak leh mai ang a mahse. Tikhan amah kha a intum nghal zel a ni. A va han tha tehlul em? Tepuiah a khung that theih. Chuan kan piah lawkah sawn Aidu a awm a, chhang fun tawn nan saw saw kung hnih vel kan la tel dawn a ni. Aidu kung chhang fun tawna tur pu haw nawlh nawlh dawn a ni. Tikhan changel hnah chu kan la zo va, kan haw chho anga kalkawng a pipu awmah khan kan han lut leh zawk ang. Helai hi pipu an lo suih a naupangin hun uai chhin vel dawn pipu pupu ah hian kan uai chhin ang chhim lamah chuan uai pi te an tia helai chuan pipu kan tia a ni. A tlai hian naupang khawdai mai chil chhak phak lek a awm a ni a ti hian naupang ho an chen bel hun mai helai vel hi tunah Rempuia lo uai ve dawn. Hetah hian pipu kawi hrui zam sa hi ti hian an chhat a helai hian naupang in hei nachang an hre khawp mai pipu lo awm ta a ni tunah hian kan chhang ten kha kan hmet tawh dawn a hei helai hian kan han chhung khawm a heta kan dah hran a khu a nem lutuk palh hlauh a a tih khalh leh a tur a ni dawn a ni valpui an lo hmet ang tunah. Valpuiin a nghet dawn a, zo chhang bam kan chhum dawn a ni. Tihian tui. Nuam lutuk chuan. I lei tam rat thla vat ang. Hei la tam lo. Aw ka hria lo. Chuan helam hi lo en lawk teh ang. Helam in hei vawiin nia changel hnah kan lak a kha a lo ni ta a. Khi khi la hem lo nia hei hetah hian thuk ah an hem a. Changel hnah thiang an hem anga han en ila khuh khuan kan hem nem ani kan hem na ta ti khuan hei hianin kan fun dawn a tunlai chuanin sarang kg khat. Dawng sarang a han pek mai te awlsam em em tawh a, chuvang chuan a awlsam zawng hlir hian thil hi kan ti kal tawh a, mahse tun tum chu special takin changel hnah ngatin a han ti vel vei dawn a ni. He lam hi hem tawh lam a ni a, he lam hi la hem loh lam a ni hi hei a hmui hi accident pui a ti hian a tawng pawh a fiah thei thei lo. Chhang hmet chhang hmet pawl kan awm a, changel hnah lo hem kan awm bawk a, zanin chu kan indaih hle mai ti hian changel hnah lo hem pawl in an lo hem a. A chhang hmet in an hmet a la chhuat ah khan vawrh le umm aidu aidu kung kan lak kan hawn kha a ni ta hei hi chhang chhang fun tawn nan kan hmang dawn a ni. Umm tihian aidu kung kha a nia tihian. Kha kha a tawnna tawk in i lo thliar sin dawn nge? He lamah hian a chhumna tur a mawng phah chhang a ur loh nan a lo siam bawk a. A mawngah hian hnam phah thin a a kak loh nan. Tihian an fun dawn tawh a, chhang hmeh pawn hmet duh tawk tawh a. Changel hnah hian fun khat tawk velin ti hian an then hrang a, zei tak mai na laiin lo fun nghal mawlh mawlh mai a ni chuan aidu aidu kung khan aidu hrui khan ti tawh mai ang ti hian a tawn a hemi hi a tuka chhang. Han ah leh nan hmang dawn ni ti hian ul takin helaiin an rem a, hmawlh khuanin a mawng bet tur a dal a, zo tep a, hemi hi a fun hnuhnung ber tur a ni a, tichuan hian fun zavanga a bang tlem naupang chhang pai tur kha kan han siam tel dawn ni a, tunlai chuan an ti tel ngai tawh lo a, hmanlai chuan naupang chhang pai hi zingah hian an ak chhuak sup sup zel a ni. Hei te hi naupang lawm tur an siam dawn a chhang pai. Hmanlai kha chuanin heti hian hetiang ang naupang ngah deuh chuan hetiang ang hian an siam tam mai a. Zingah hma takah naupang an tho a, mahni ta tur theuh kha inchuh hauh lovin an ak chhuak a, an thian te an han tihhmuh a chhang pai an ti thin a. Chuan thiante nei ve lo awm kha chu a intih theih khum ta mai thin a ni ti hian sweet ang deuh teh hian changel hnah khan han fun hrang a chhang tlem te kha ah khat ang vel a ni deuh ber a naupang in an lawm em em mai a tunlai chuanin hmuh tur pawh a awm mang ta lo kan han ti lang tel ve duh hrim hrim a hei hi kan chhum tel ve thlap. Dawn a ni. Zing lamah hian thuk ah khan hlang hnan anga zing lamah naupang kan awk tir ang. Thuk ah kan hlang ta a. Tui leih sa a hlan chu a rit duh em a ti hian thuk chunga tui han leih mai hi a awlsam a ni. Mei kan han tuah vung anga chhem theiin chhem ri phat phat mai a, mei hi rei tak chhem a ngai lo re alh nghal pap pap zel mai a ni. Chhem thei hi thingtlang lamah chuan kan hmang tangkai khawp mai. Nupa han intih tau rau deuh pawh hian chhem thei hian han inbih ila rei taka thin ur thei loh rêr e. Tangkai dan hi chi tam tak a awm a. Thingtlang pa tap chhakah hian bekang kan um a ti hian kan an rep mai thin a. Naktuk zingah a tho tawh dawn a he bekang pawh hi. Tin hei hi chaihcheh leh suan kual inkawp a nia. Chuan chhem thei ania bul ami khu hmanlai chuan mau hi kan hmang thin a chhem thei ah chuan chhem thei hi atangkai hi ket lipui ung tak nen thir bel tapchhak leh a behbawm hian ti lang tel hrim hrim ila sarep vawk sarep a ni hi mahse sa lo so ta bar bar mai la hei chhang ban chhum hi a so atang hian. Minute kan han chhinchhiah a, darkar khat zet zawt kan so tir a, chawl hauh lovin chutah chuan a hmin hman thin a ni. Darkar khat a lo ni ta a, kan suan anga sil hmun lamah, tui hmun lamah kan thur dai dawn a ni. Kan chhang chhum te kan mukbang thei tep tawh. Helai hian kan han thur dai ang seng sawng anga pai kawngah kan dah thli thlawr leng a, aw hei naupang lawm tur pawh chhang pai pawh a hmin tha hmel khawp mai. Tlai hian zan in zan khua kan han dang a zingah kan hawng leh ang. Umm tihian a tuk khaw eng a rawn her chhuak leh ta a pai kawngah erawh chhang pai hi. Hmasa berin naupang han pe phawt mai la, naupang lo kal hi an awm em aw? Naupang hian hmanlai chuan an awrh chhuak sup sup zel a, zing takah an tho va, mahni ta tur theuh lahin inchuh buai hauh lovin thiante nen an intih theih pui hlawm thin a, chutiang chuan chhangpai hi a tangkai em em mai a ni. Tihian naupangin an han ak chhuak a. Nuam an ti ve em em thin. Chhangpai kan ti mai thin a, tunlai chuan hmuh tur a awm ta mang lo. Zingkar nilum hnung puak a nuam tan a, Christmas boruakah eng hel nei hauh loin nilum han hnung puak ar ar mai la, chhangban kan ei dawn bawk si a. Changel hnah a fun ngat mai han ei hi chu a van te pawh hi pit dawr tia lek hian kan hmu lo chauh zel ni a tui a kurtai nen thingpui sen hang nen kan ei dawr a ni Mizo pa chhang siam cake emaw han tih vel chawhpawlh chi hrang hrang kha a ngai lo reng reng tihianin a i duhrui a tawnna ngei mai khan kan han at anga naupang chhangpai pawh tho deuhin ti hian an han that a thiante zingah an khel lawl lawl dawn a ni ti hian naupangin an chhangpai kha an ei a ei hmiah hmiah tawh mai ang i daw buhban kha. Chhangah kan chhuah ta a, puar el awlh khawpin han ei la, chaw te pawh i hek lo va, tiang hian pawnah tlan chhuah pui nghal zel mai la tiang hi chu thiante dang hi va kawh hmui la rawn tlan lut sup sup mai a ni. Zing chaw ah mahse sa in min hmuak a, mahse chhangban ei hianin kan chaw ei tam leh tlem kha a hril pha lo reng reng mai a. Ah khat pawh hi pathum lek pawn han insem ila chawi hi a ti buai lo thingtlang pa hi chuanin kan chak pui em em. He zo chhang te chu tui lo. A tui em? E tui khawp mai hei a man hla tak a ni. Hello-ah hian. Khawmaw hmun tha tih a van chhuak tlem em em. He lam hian khel an thle lawl lawl mai a. Nial te a tui em? Heta mai chhang pai kha ani hian a lo ei ve bawk a uite hian a ei chak khawp mai khute. Chhawp bawk a kurtai nen thingpui sen hang nen. Hei hian a ei hnem ber dawn hei a pian hi han en ila ani hianin a phir phir a ei ka tum e tia. Naupang khan thingpui kha lo in ve su aw. Sawma! Sawma! Christmas chhangban kan ei dawn tunah hian chhangban mukbang tunlai tawng takin chhangban mukbang Thingpui sen hang leh kurtai nen changel hna fun ngawt mai khan an ei dawn nia hei vawi nia Christmas chhangban mukbang an ban laih laih tawh mai. Thingpui sen hang nen vawi nia hian kan ei chawp chawp a fun pawh la tam a changel hnahin sum leh suk a den ngei mai han ei hi chu nun khua te pawhin nuam sawng sawng zel a ni a khelin an khel lawl lawl tawh mai hei a man hla khawp mai. Kurtai nen hei pawh a pet fan dawr dawr mai eh pu muang pawn lem lem hun hriat a har hle mai a pu muang pawn chhang ban eh a sa an la zo tawh a nah bel zel dawn helai hian Thingpui sen leh kurtai an la ah belh zel. Pawn lamah a ei kan la leh ang. Nilu mai pawhin he lamah hian hei an lo khel bawk a. He lamah te hi nilum an hnung puak a. Thasik lai a ni bawk si. Leisekawt YouTube channel subscriber te leh lo thirtu zawng zawng te like leh comment te kha min lo uar sak hram hram thei ula kan lawm a nasa leh zual dawn a nasa thei ang ber min lo share sak zel tur pawn kan han in ngen in kan han in chah mawlh mawlh a ka subscribe lo tan pawh subscribe zel turin kan in ngen bawk a ni. Thingpui sen sahang leh kurtai. Vawiin hian chhangban mukbang kan bei ta a ni. Kan channel min lo thlir sak a, min ngaihhlut sak tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Pathianin malsawm mawlh mawlh cheu rawh se. Kha zawng kha ni phawt mai teh se.